Tunlai chu eng eng emaw vangin ih kan regular lutuk thei lova subscriber te kan thawnthu min lo ngaihthlak sak tu ten min hriat thiam hram hram. Ka han dilin ka han ngen a, hei tunah chuan in mi khawngaihna zarah leh in mi duhsakna zarah subscriber sangkhat te kan lo pel ve ta reng mai a, tlawmngaia kan channel min subscribe saktu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a, tin mimal a hming han tarlan te pawh chak awm viau mahsela theihtawp chhuah a subscriber min zawn sak hram hram tu te chungah khan Lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, nakinah hun remchang kan nei a, intawn ni te a her chhuak a nih zawngin tlai leh puar taka insiam te pawh kan la tum dawn nia. Zopui Nikawl Pasaltha Raltawna bung 44na. Kawlah ni a her chhuak suar suar a, chutih lai chuan Raltawna chu daiah sakhi zing chhuak chan tumin a pen chhuak thauh thauh a, a tum hmun a thleng dawn tep tihah hian a hma lawkah chuan sachhia a rawn rak chiam mai a, lusun tap thawm ni awm tak hian a thawm chu Raltawna bengah chuan a lut thung a. A lung a su deuh dup a, a chhungrilah chuan eng emaw tak hian a hnim ruaiin a su deuh dup dup a. Chu sachhia chu a hmu mai hauh lo nen inchhung dung zet a pen leh ta ang tihah a sir lawk khiangpui phen atang chuan tap fai fai thawm a lo chhuak ta mai. Lianpari aw ni tlat hian a hria a, Raltawna chuan chu khiangpui phen chu a va en zat a, engmah hmuh a nei si lo. Tukin zawng eng ka ang dawn hauh lo ve, tiin khaw lam a pan leh nghal zat a. Chutia Raltawna kut ruaka a lo kir leh a hmuh chuan a pa Tuahthanga chu mak ti deuh tak hian a han meng zau deuh ak ak a, A fapa hmelah chuan thil dik lo awm hian a hre na a, han zawh phawng mai chu a tim deuh avangin a ngawi liam tam mai a. Chutih lai chuan Chala a rawn lang hlawl a, Chala kiangah chuan a ngaihthat loh thu te chu a han phunpui mawlh mawlh lawi a. Chala chuan, Ngawi teh lawmpa, buh tuh kan zo fel tawhin hnuh lak a la hla e. Zan hnih khat riakin i va chian teh ang khai, tiin Tukṭhuan bara insiam tur chuan a ṭinsan ta a. Raltawna ngaihtuahna chu a bing mup mup mai a, a rilru chu a va buai tehlul em. Mahni inlum pawh luah hman lek lova tei chhuah ngai fo mai chu hrehawm a ti ve hle mai a. A chhungte kianga han sawi pawh chu a inthlahrung zo ta. Ram lama riahbo chhuan lamin a phek chhuak ta ngawt mai a. Dik tak chuan tun tumah kher hi chuan Chala chu lo tel hauh lo mah se pawi tihna reng a nei lo. A rana rana lo, ama thil tawn leh suangtuahna vak vel chuan a ngaih ti tha nghal lo chuan chu ngawt uma khual han kai phawng mai chu thil ni thei niin a hre chiah lo va, mahse a chhungril ngaihtuahna chu a thil tawn avang chuan a buai zo a ni si. Eng pawh ni se, Sialkai khua chuan kai hrim hrim chu tul niin a hre ta ber a, kawtchhuah a thlen chuan Chala chu a lo thu vang tawh nghe nghe a. Inthlahrung tak hian, Lawmpa, tun tum zawng ka beisei ngam hauh lo che zu nia le, mahni in han tei harh pah ila kan ti a nia, a han tih chuan Chalhlira chuan, Ka hnawksak dawn loh zawngin i khawhar hnemah tal pawh ka tangkai mahna tia lo chhawnin kir leh chu a tum lo tih a chiang a, Tawna pawhin hnar buai lam chu a ngaihtuah ta lo. Kawt chhuah atang chuan Sialkai lam hawi chuan an chhuak ta. Chhun vang lai takin tlang thengthaw nuam deuh laiah chuan chaw an fak a. Chutia chaw an bar mawlh mawlh lai chuan an chung zawnah chuan Muvan lai nupa hi kawkawlek lauh lauhin an inchhaih dun a, rei vak lo hnuah chuan chhim leh hmar hawi zawng chuan an inthen ta vang vang mai le. Raltawn a ngaih reng a nuam thei ta hauh lo. Chak takin an pen zung zung a, lungphun ram chin an luh chuan An hma luite kuamah chuan mihring thawm an hre thut mai a, an ding chawih mai. Thawm chhuah mang lo chuan an pan hnai a, an han bih dak dak a. Chhawlbuk zar hian tlangval pahnih hi an phe buai hle mai a, an hmel a han lan chian deuh chuan Raltawna chuan Sialkai tlangval ral a te an ni tih a zuk hre thei a, aw han thian kharin an pawh thla ta rawi a. Tawna chuan, Kha ral a te lah ni rengin engti tia heng lai laia kan inhmuh teh hlawl chu ni a han ti sap a. A chhungrilah chuan nuam tih lohna a lo lut nghal a, a lung chu a phu dup dup mai. Rala te hmel a han en a, sawi duh nei sawi hreh hmel chu a hmu thei a, han zawh phawng chu a ngam chiah bik lo va, an buk chhungah chuan an han lut a, an thu chawl ta hlawm a. Rala chuan, Nangni zawk, khawi lam nge in pan dawn le? a han ti sap a. Chalhlira chuan, Hei, buh kan phum fel ta si a, hnuh kawih mai a la hun hmel lo nen, inkhaw lamah te kan chuang kai em niang? kan ti a nih hi. A han tih chuan Rala te chuan meng zau kawk a. Rala chuan, Ngawi teh u, Tum lohna lam lama han inhmuh tak vek vukah chuan kan kal chhan dawngsawng zo lo rual lah kan awm law. Ni e, hei, ni thum a liam ta, Lianpari chu kan zingah a awm ve ta lo. Harsa ti fe hian a han ti chhuak hlawl mai a. Raltawna chuan, Engtin maw? Enge i sawi awmzia? a han ti hul huk a. Rala chuan, Khatia i boral thu a than tak hnu khan Lianpari chu biak theih lovin hun eng emaw chen a awm zui ngei tak a. Hun rei fe chu buaipui ngaiin a awm zui a. Mahse, ni a han liam a, i chanchin tha lam kan han hriat leh hnu khan zawiin a rawn tha chho ve mai bawk a. Mahse, a taksa in ngai awh a, chak tha leh tur chuan hun a duh kher mai. Tuna ngai a awh mek reng emaw tih laiin luhaiin a tlu leh ta mai a. Ni hnih thum kan han ngai chang a, Lal fapain i hnena Lianpari awm dan thlen tura min tirh mek laiin mihring kan inchan zo ta lo. Tuna i hming lam reng chungin pialral kawng a zawh ta. Aw, khati em em khan a nun a tawi ang tih tun kan ring lo asin maw? Sialkai par mawi a thliak ta si, a han ti phawng mai a. Sialkai par mawi a tliak ta si, a han ti phawng mai a. Raltawna rilru pik lutuk chu hawi ngaihna reng a hre lo. A bih ngai bihin a thlir ngai a thlir tlawk Tluk mai a, chala meuh pawhin sawi tur a hre lo va, hnem ngaihna reng reng a hre lo. Rala vek chuan hei la tum lohna lamah kan inhmuhin kan inhrilh ta mawlh mawlh mai si a, Zopui inpal thleng kher lovin keini pawh kan kir leh mai ang a, tin nangni pawh kan khaw lam pana kal zelin duh zawngin kan inlungrual dial dial mai a ni ang chu. A han ti nghat nghat a, a rilru chhungril ber chu a dam bik hauh lo tih a tawngka chhuakah chuan a lang thei ngat mai. Raltawna chu a ngawi ngul a, biak tawng huphurh awm khawp hian a hmel chu a tur ngun mai a. Rala vek chuan, Tawna a hnuk no zawngin i la hauh lo turah ka ngai a, mahse hei erawh sawi loh theih niin ka hre lo. Lianpari kha rilru buai leh so bulh nei hauh lovin a liam a ni. A harh chhuah hlek a, a ngaih thu che leh i kianga awm a duh thu a han cheh fo mai khan tute mai pawh min tina em em vek mai a ni e. Mahse, Pialrala erawh zawng i tan chauh a lo inserh hrang ngei ang le, a han ti sap sap a. A tawng tawh dawn lo emaw tih hial tura en ngai en a, mit khap hauh lova hmalam thlir ngawt ngawt chung hian Raltawna chu a han thaw hawk a. Rala, keimah vanga hei chen in rawn inpal thleng mai chu in ngalthama a hah dawn vei nen, tunah zawng A ruang dai tak ngial pawh hmuh tur a awm dawn hauh si lo va, a thlan mai chauh hmu tura sial kai kal zawng tun dinhmunah chuan ka zuam ngang lo a ni e. Hun te han liam deuh se, a thlan tlawh turin ka rawn kal ngei ang. Tunah zawng Pari thlarau pawhin min ngaidam mawlh rawh se, tiin a han phun sup a. Chalhlira chuan, Lawmpa i duh a nih zawngin tunah pawh kan liam nghal thei ngat a nia, venthawn tur engmah keima lamah a awm lo tih hria la, i thu leh hla piang ka pawm thlap a nia, Tiin a han be zui sap a, mahse Raltawna chuan, Lawmpa, ka tha a nia. Mahse tunah zawng a laizawn nu leh a pa ngei pawh ka hmu ngam dawn em ni? Tun dinhmunah zawng khawi dang mah pan turin chakna leh chakna reng ka nei lo mai ka ti. Mi chak lo ber ti ai pawhin kei hi ka chak lo zawk a. Mi der dep ber ber tih ai pawhin ka der dep zawk a nih hi. Thiante u, min hrethiam ngawt mai teh u, tiin a ngawi zui ta vang vang a. Zanriah an peih fel a, chaw ei an han siam hnu pawh chuan ei leh in lam reng ngaihtuah lovin a thutna ngaia thuin an buk tuala mei an chheh chu a en ngawt ngawt a ni ber e. Chaw bar tur zawngin a kil ngei tak a, a ka ah eng chak na mah awm nghal lo chuan ngawi rengin hla tak lam chu a thlir vawng vawng mai. A thiante pawhin biak zawm tum lem lo leh a rilru tawmpui ni awm tak hian chaw chu tram hnem tak meuh meuh an bar hlawm a. Zanriah bar khamah chuan meilum kilin an thu ngawi nghiai a, Chalhlira chuan, Thiante u, Zopui lam rawn inchhir thleng hram ula a tha lawng maw? a han ti bauh a, Rala te thian dun pawh chuan an han ngaihtuah vang vang a, kir leh ngawt ai zawngin zan hnih khat han tawi khawmuan chu an thlang ta zawk ni maw? Zopui lam pan zel chu an ti tu ta nge nge a. Zanah chuan Raltawna chu chhing hauh lo ni hian Chala chuan a hria. A rilru tur a han dawnpui a, a tawrh nat dan tur a han ngaihtuah ngawt pawhin a bing mum mum thei hial mai. Kawng lehlamah chuan nupa em an la ni lova, nula tlangval laia inkalsan ta mai hi sawi tur ting chuan an kat ve zut. Tho nanga nupa tang then ang em chuan tu man an tuar hauh lo a ni mahna. Mihring nupa insiam tawh chhungkua te dina tuk zana inkhat a lawi dun leh a thlum a al ei za khum khat a mutpui ngat an han insun meuh hi chu a tluk a na hi hring mite turah hian a awm chuang bik hauh awm lo asin. Zingkhua a eng det det tawh tihah chuan Zopui lam panin an kir leh ta zawk a, kalkawngah te chuan Raltawna boral thu an hriat atanga a lo la dam thu an hriat leh kara Lianpari awm dan zawng zawng te chu an han sawi bar bar a, ngaia awh chho tan chauh a. Hetia han awm leh ta thut mai mak an tih zia te, Sialkai mipui mimir a thawn zia thu te an sawi malh malh a, Rala thu tawp na in Tawna a damlo hmel chu rawn hmu ta la, a dampui sawng sawng awm che sin a han tih chuan an nui deuh hak hlawm a, Ral Tawna meuh pawh a kiai suk mai. Rala te thian dun pawh Zopui khuaah chuan zan thum zet an riak ta. An haw dawn ni chuan Raltawna chuan, Rala, eng pawh ni se, tluang takin kal ta ula. Thangtei kiangah chuan favang hun theng thawt hunah law law a u thlan tlawh tura lo kal ka tum thu hi lo hrilh mai tawh u. Tuna an tuar lai hmel hmuh zawng Ka zuam ngang lo a ni e, tiin thu a han chah a, a dik alawm, eng han tih theih leh chuang a awm hauh lo va, mittui nena an inchiah piah nuai mai tawn zawng thil chak awm pawh a ni hauh lo, hun tha zawk i thlir teh ang, tiin Rala te thian dun pawh chu an liam ta vang vang a, Raltawna chuan a thlir liam ta a. A thinlung chhungrila Lianpari nena an hun hman tawh te ngaihtuah a, a hlim nui ri leh hmel hmu tawh hauh lo tura han indah chuan a inrin hma hauhin a khap per sawk mai. Inthing harh thuaiin, Mi chak lo ber ti ang maia ka han awm mai chu le, tia infuiin a inher a, an in lam panin a liam ta nghal a. Zopui mimir chuan Raltawna'n Lianpari a sun tih. an hriat chuan Raltawna hringnun hman chhoh dan te chu an han ngaihtuah kir a, vanduai riau hian tam tak chuan an hre hlawm a, chutia a thlan pawh tlawh lova a han awm pawh chu mak an ti hran lova, khawi lai laiah emaw te chuan lo dem em em tu pawh an awm mahna le. Raltawna'n harsatna a han tawh meuh chuan a thiante chu a tana an hlut zia a hmu chiang kher mai. Mal leh khawhar taka inngaihtuahna hun nei hauh lovin an siam thei ti ila, a khawhar luat vanga a mualpho lohna turin theihtawpin an vil vengin an thlahthlam hauh lova, chu mai a la ni lo. Amah kaihruaia Pasalṭha nun chan chingkim hre tura kaihruaitu Pasalṭha Laihanga leh Val Upa Zachuha te chu a tan an hlu tak zet a, rilru khauh leh chhel taka awm turin an fuih reng a, chu ngawt pawh chuan Raltawna chu a pui nasa ngiang mai. Favang a lo her chhuak anga chhungkua te dinin Nun tharin bul an tan tawh ang a, fanau maltluan chawiin chhungkaw thar dinin nun bul an tan ve tawh ang chu tia rilru a siam sauh sauh lai taka hringfate ruahmanna tel ve hauh lo a par mawi lai taka Lianpari a han liam ta mai chu tawrh dam mai rual a ni hauh lovang le. Hun a ral a, ni a liam a, Zopui lam pawh lam hla nei tih takah thlawhlai lam chu khawchhung aiin a lun ta zawk emaw tih mai tur hi a ni a. Nula tlangval nu leh pa leh ram tangrual te chu an riak lut zo ta vek emaw tih mai tur hi an ni a. Tun tum chu thlawhhma a hla vei rawl nen lawm pawh nei buai lovin Raltawna chu a riak lut chawt a. Ram lamah chuan a hun tam zawk a hmang a ni hawt e. Mahse, mak tak maiin ram chhuah chakna reng reng a nei lo va, a thiante zinga hun hman pawh a peih meuh lo chu a ni e. Thlamah a tawm a nih ngawt loh chuan thlawh laiah nilengin hun a hmang a ni ber mai a. An lo pawh a zau vei nen chuan rampui chang tih takah hnim a to hman meuh lo hi a ni hrim mai a. A fai hian a fai hun reng mai a ni. Chala te, Chhuna te, Zakhuma te ho chuan zan lamah an len pawh fo va, hlim takin titi thin bawk mah se, Raltawna nun chhungril, khawharna leh lunglenna in a luah khah tlat chu a kiang thei mawlh si lo. A nun kawrawng leh ruak tak mai chu engtikah tak kiangin, engtikah tak reh ang mawle? Zan khat chu thim hmulah Raltawna chu mut chhuakin a zem chiai chiai a, thlam tap kila a mei lum ai chu a bu leh lawk lawk thin a. Men harsa a ti ngiang mai. Lenglen ar khuan hun hma chuan mutbu kai pharin A tlu zal ta nge nge a, a mitthla leh suangtuahna chuan Sialkai ram chhung lutin Lianpari nen an intawn dan te, an hun hman chhoh tak dan te chu a ngaihtuah neuh neuh a, favang hun lo her chhuak tur te chu nghahhlelhna reng reng nei lo hian a ngaihtuahna te chu a tawi tuk mai a, a hriat mang loh karin a lo muhil bawrh bawrh mai niin thlam kawngkhar rawn innawr tawl ri rak Chuan a ti harh zawk mai a, peih leh peih lo hian chu lam chu a va melh a, engmah phei chu hmu hlei lo va. Ruahtui pai chhum ni awm tak hi a rawn zam lut riai riai a, mut chhuak chuan nasa leh zualin a rawn zem chiai chiai a, a mit a han chhing siai siai mai chuan thlam kawngkhara Lianpari rawn lut chu a hmu vuai a, thei leh thei lo chuan melh ṭawk ṭawkin Pari a han ti sap a, a kiang hnaiah lo kalin, I dam alawm maw Tawna, ka va ngai thin che em? tiin a chalah chuan a han chul hauh hauh a. Pari, pialral i kai ta an ti a ni si a, engtin nge tunah ka kiang i lo thlen theih le? a han ti sap a. Pari chuan, Tawna, I tel lo chuan tlei a har em asin. Ka ngai lutuk che hi mithi khua meuh pawh ka tan chuan a ngui ruai mai, tiin a mittui a hnam chiam chiam a. Raltawna chuan Pari chu a thlek vang vang a, a bianga mittui luang ngiai ngiai chu han hruk sakin, I awmna hmun chu kei pawhin ka rawn pan thuai ang. I tel lova hringnun hman reng zawng ka tlin ngang lo a ni, a han ti sap sap a. Tawna chutin duh duhin a rawn kal ngawt theih hleinem. Hringmi leh keini zawng kan kar a hla em asin. Tunah zawng ngaihtuahawm ka ni tawh hauh lo a nia, hringnun hlim takin hmang la, thangtin chhuahin i vul lai hrui ang sei se, nupui fanau te neiin hlim takin i hun hmang la, chu chu i tana ka duhsak nasang ber a ni e, hlim takin awm tawh la, pialrala erawh i ta ni turin ka lo nghak fan fan nang che, tiin a ral riai riai a. Raltawna chuan, Pari tia au lawm lawmin a han thu chhuak hluai a, a mumang a ni tih a han hriat meuh chuan a mut chhuak zawng zawngin a kian san a, tho chhuakin mei a han nun teh ngawt a. A mumang ngaihtuah chhunzawm chuan a meng ta reng a, a han ngaihtuah vang vang a, Lianpari chu pial ral a kai tawh a, a tan beisei tur reng reng a awm tawh lo. Chuvangin a hmalam hun chu a ngaihtuah vang vang a, Lianpari chu theihnghilh dawn hauh lo mah se, nun thar leh kawng thar zawh a, hma thar la tur chuan a rilru a siam ta sauh sauh a. Hun inher zel te chuan tumah nghak hek suh. Ni tin maiin an buh leh thlai te chu an hmuh nawmin an than a tha em em mai a, nikir thla chawhnu lamah ngat chuan Zopui thlawh hma chu a hrin hian a hring dup tawh mai a, ral khat atang pawhin thlir vawng vawng tham zet an ni ta. Zopui mipui Thlawhhma kawng zawh thin te rilru chu a hlimin an lawm veng veng ni mai hian a lang a, hnuh hram thlawh zawh hnu chuan khaw lamah hahchawl turin mi tam zawk chuan khua an pan a, chung zingah chuan ral tawna pawh a tel ve a. A thiante nen chuan thim hmulah khua lutin Zawlbuk lama inhmukhawm tur chuan an inthen darh hlawm a, ram lama thang bo hun engemaw chen hnua Khua a han lut leh hnuh kuai a mahni tul tul a tul buai ho ten khua an han lawi leh meuh chuan Zopui khua pawh an ri leh deuh luih luih tawh a, Zawlbuk pawh chuan kai a nuam leh hle tawh mai. Zanriah bar kham a ni a, Raltawna te chu Zawlbuk atang chuan an lawm nu Nuthangi te inah chuan chuangkai turin An chhuak ta dial a, tunah erawh lama hla vei nen inlawm thei dinhmunah lah an ding chai si lo. Nuthangi te in an han thleng fel a, thut hmun an rem fel chauh tihah ruah a tla siar siar a, a tam telh telh a, a bawt a tlawr tlawr mai a. A khat tawkin kawl a han phe leh vuai a, trek a tlak zawh rualin khawpui a han ri kual leh ruih ruih thin bawk a. Ruah chu a han tan a, kawl a phe zuai zuai thung a, vanah arsi an lang tan pheuh pheuh bawk a. Chutih lai tak chuan veng mawng lam nu Thangi te in char lam atang chuan patling mang ang rawl hian, Sa tla e, sa tla e, tih thawm a rawn chhuak ta mai. Mahni in lama ralthuam chuhna hun awm nghal lo chuan Nuthangi pa chempui chu thenkhatin an chuh a, Raltawna thung chuan Rappui chungsanga fei inthawlh tliang hlarh mai chu phawi dawk zawkin satlakna lam pan chuan an zuang chhuak nghal siau a, veng hmawr aw lo chhuahna an han thlen chuan dai hrul a awm Cheuliana chuan a chempui hum a, Meichher chi hian an tualah chuan a lo ding sai hlak hlak a, a meichher ban zatin Tawna chuan, Khawi lamah nge? tiin a han zawt a, Cheuliana kawhna lam hawi chuan a tlan liam nghal zat a, a thiante chuan hniak insi deuh thaw chuan an um zui nghal bawk a. Cheuliana te vawk pasut nghak sumruk ai mah a lian tur chu sakei chuan la in veng mawng kawr te ruam lam chu a panpui hi a lo ni a, a hnu atang chuan a duh angin a seh kawh zo lo tih a chiang a, a hnuh hian a hnuk tih a hriat viau mai. Chutia a hnu a hnu awlsam leh chak taka an zui lai chuan Cheua te tual atanga an mei eng zeuh zeuh hmuhin Val upa Zachua chuan fimkhur takin aw tiin a han au zui vau vau a, meichher thahnem zawk nen tlangval thahnem tak chu an liam zui nghal bawk a. Raltawna chuan hma hruai zelin khua a nal viau mai a, duh anga chak pawhin an pen hlei thei lo. A saseh a hrawl em avangin chu sapui pawh chu a duh angin a kal sawt hauh lo. Vawk nghawngah chuan sehin a duh thalin seh thei bik hek suh. Chu vawk pawh chu a tal nain a leng nasa hle tih a hriat a, kawr ruam an pawh tep a. An hma lawka thingse hung hrul atang chuan vawk han thaw ri hrawi leh keipui rum ngul ngul thawm a lo chhuak ta mai. A rilru te te in ral tawna chuan enge maw pawisak viau tur awm lem le? Sapui hmaah ka lo tu ta nih pawhin Lianpari nen pialralah kan intawng hma hlauh dawn zu nia tih ngaihtuah nauh nauhin A meichher chu a han ti alh zual sauh a, meichher engin keipui hmai bial hmuih mai, vawk palian zet mai nghawng a seh a, thingse hung behchhan atan lo khawh a, rum chur chur mai chu chiang fe hian a hmu thei ta. Chhuna, hawi! Meichher hi lo keng tawh! Tia hmeh bel chawt chawtin chu keipui lam pan chuan a dawk chhuak zawk a, a feiken chu sang taka lek chhuakin a han zuan zawk mai a. Chu keipui chuan chuti taka hlau lo tu chu a sa seh thlahin lo hap fuh ngei tum chuan a ka a lo ang sen huam mai a. Dam thlak hlelhna nei fahran lo, thin urna avanga thapui chu a zuang chhuak. Raltawna chu keipui bulah chuan ding chawtin a fei chuan sakei Amah hap tuma rawn che chhuak mek ka ah tak mai chuan a han chhun zawt mai a, a tha pek a na tawk bawk a ni ngei ang. Sakei khabawrah chuan fei chu tlangin leiah chuan a bur ta ngur mai a, sakei pawh a tum ber hap fuh hman hek suh. A khabe leia inphah thlawp khawpa feiin leia a kilh behna ata chu tal chhuah tumin a ke hma lam chuan fei chu ben tliah tumin a beng zawt Zawt mai a, a beng tliak thei mai hauh lo. Chutia keipui mang ang tal vel chu a tal chhuah hma ngei chu chuin Chala chuan a rawn zuan zui a, a meiah chuan la lawpin thingse kung lian berah chuan a veh hual zat a, Chhuna leh Zakhuma pawh rawn zuang dun zawkin Chempui chuan a rem lai laiah an han sat zawt zawt mai a, Zopui tlangval Thian chhan thih ngam lupu leh mahni chauh pawha tawhkhirh rual thiau mai. Chutiang rualina an han ching zet mai chu sa a zawnga mitin hlauh rawn leh ramhnuai lalpa meuh pawhin a dawl zo hauh lo. Che leh tur awm hauh lo chuan an satin an chhun chik nuk mai a, a saseh pawh chu an chhakah chuan che hlei thei lo hian a nguk hruih hruih mai bawk a. An buai chhung chu a rei lo kher mai. Tlangval rual an rawn thlen meuh chuan an ching chauin an zalh fel der tawh a. Khatia sakei a han zuan a, a fei a chhun luh rual a, keipui ke hma lam vai chhuakin a awm a rawn vaina chu Raltawna chuan a kutin a han hup a, a lo nal deuh zuk mai a. A kut phah a han en chu thisenin a lo bual sen nguai mai. Na ti hauh lo mah se rin ai takin a hliam chu a thuk hmel riau a. Meichher enga tlangsam hnah te chu zut thawt thawtin a han nuai nawk nawk a, a bel ta ngawt a. Valupa Zachua te chuan rem han ruat zung zungin sapui chu zawn hawin vawk palian zet mai hliam chu an han en vel a. Damchhuak mai thei tura beiseina an nei avangin tlangval thenkhat chuan an chhawm haw ta bawk a, a rik hian an ri luih luih mai. Lungngaihna khur thuk taka awm tawh hnu, khawharna leh lunglenna ruam atang mek, ral tawn atan tak chuan sapui rawn inlar nawlh mai chu kaiharh tu tha tak ni mai hian a lang a. A lunglenna leh khawharna khur atang chuan chu keipui chuan A nunphung pangngai zawh thei turin a hruai chhuak a ni ber a, chutih rual chuan a awmah erawh kum khawser reh tawh lo tur a hnutchhiah ve thung si. Chumi hnu atang chuan Raltawna pawhin a silai te chu a tuai hnum chho tan leh ta a, hun awl a neih ik chuan ram lam panin a in a in ak chhuak leh ta fo mai. Sa pawh a la thei leh ta viau mai a, a chhungte an hman loh changa Lal sachhiah pea a han chuan kai chang chuan Lal fanu ai mahin Lal vung a lawmah a tla ta emaw tih mai tur hian chhuak leh mai thei lovin a chelh khawtlai fo mai. Nguri hlim hmel nung sar mai a hmuh chang chuan Raltawna pawhin hmuh nuam a tiin a thlir vang vang fo mai a, a hun liam tawh hnute ngaihtuah chhuah vang vang chang erawh a nei fo si. Lianpari avanga nula dang melh hlei thei lo leh ngaihven thei mang lova a hun hman te chuan An kian san tan dawn ni maw? Awle, khati zawng kha tun tum atana Zopui Mikawl pasal tha ral tawna chanchin kan chhiar theih leh kan ngaihthlak theih te chu a lo ni leh ta a. Ngaithlatu zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, khawngaih takin kan channel te min lo ngaihthlak sak zel a, a theih phei chuan min lo share sak zel turin kan sawmin kan ngen mawlh mawlh cheu a ni.